THALAITEHNENA THUCHAH THENSOM PAKHATNA CHHUNKAW mihring siam that letna le choikan na hi mani in chhungkhura inchhan ni in nu le pa te na tho hi adang zong chobul ber ani khotlang hi chhungkaw engemaw zat fin khom ani a ti chuan chhungkaw ho tu ten an siam ani chu thinlung chhunga tangin nunna alo chuak thin thufing te bungli changsom ni pathum khotlang le kawhran le namchhungu ber chu chhungkua ani chuti chuan khotlang thatna te kawhran hlotlin na te le nampum moingil na te hi chhungkaw om dana a inhat ani Christian chhungkua man lai pi le pu te angkhan pathian mangai inti te chuan an puan in kaina apianga lalpa tan mai cham an din tur ani in tin hi tong trai na in ani vek hun tur te al om don ani chuan tun hi ani turani nu le pa te chu an ma ni le an fa te tan pathian hnena in ngai tlomin in hlan thin ro se pa ber chuan chhungkaw pui thiam ani angin tuk tin le tlai tin pathian hnena in thoina hlan sela nu le an fa te po in tong trai le fakna hla sa in lo troi om ro se chutiang chhungkua chuan I suan thlen achak hle ang Christian chhungkaw tin atang hian eng thiang hlim chu lo zam chuak sela mangai na chu thil ti alan tir ni ro se chhungkaw ti tin a zonga ngil nei na thuk tak zaidam le masial na tel lo in za ton na lan tir chungin lo luang chuak bok ro se hetiang ang taka thil ti thlap thin chhungkua pathian chi baibu ka mangai na dik takin ro arel na mun hi an om ani heng chhungkua atang te hian jing le tlai tong trai na te chu pathian hnena haral thil hlan angin azam chho chiaya anin amal som na le zangai na chu jing dai fim angin an chunga aron tlak tir thin Christian chhungkua in real fel khlap mai chu Christian sakhotak zia nial fung thatak ringlo mi ten an nial theimia alo chu ani mi zongin chu mi te chhungkua chuan an fa te thleng po a thunun tu engemaw a om ti le Abrahama pathian chu an hnena a om ti an mu ani chhungkaw na arin om na thalai te chunga ti tur in ngat poimo ber chu anin chhunga nu le pa le unaw te chunga mangai na le ngai sakna dik taka mal som na thlen hi ani Chutah chuan mani in phatna le in thei ngil na nun dik tak an lan tir theya he na awang hian tu nu ma an mual pholowang anna tho thei zinga alu asan thei ber le thiang hlim ber ani afel hle phei chuan nutra te nung chang thlenga siam thei tu ani atong trai na te azai dam na te le a hmangai na te hmangin an chhungkua naro pui tak athok thei kalai zon nu du tak heng nung chang ro pui tak te hi nangma a om phot lo chuan midang I hlan chhong thei lova chutianga mi thinlung thleng phak ril ru hlim na te mangai na te do thei na te le thindam thlap mai te chu mi hnena ipek angzelin idong kirle don ani thinlunga Christian ro arel lo chuan lung oi lo na le ril rupian sual na alo oma mani masial na chuan midang hnena kan pek phal lo thil kha midang laka aphutla thin naro pui le indo naro pui te chawin thlarau fe in waisen na amamo kher lova ni tin hian hring nun chuan makti tur fiana le ril runwal na tur atong zela na hnuai hnung le tlom takin ani do theina le tuar chelna mamo fo thin chu mani in todel na le tumru na te hi har sat na ma chon tur le ne tur chuan an trul ema chu wangin lalpa chu khoi muna po nem tu nia thlamuan tur che in bulading reng atan neyang cheu in chhungkhura sakhuana chhungkaw sakhua hi apoimo khop mai chhungkua a kan Tawngkam te chu amoi hle tur ani chutilo chuan biak ina kan thu soin kori atulowang enin chhunga zoldo na te ngil nei na te le hoi khom na te in nun pui lo chuan in sakhua chu athon mai ani chhungkua hian sakhua na dik tak omse chuan ko shana po thilti theina na sa jok a omang chhungkua a Tawngkam vin man
Tawngkam vin takman fote hian arul tawk le anpui chhan letna adon vezel thin avangin chhungkua tibuai tak em Chutah thiamthu sawina le inchhan letna nen chutiang Tawngkam chepui pui chuan in thlarau nun tan rahseng tur thalo tam tak kirpui le don avangin in nghawngkawl atirit le don ani chutianga Tawngkam vin tak man ching thin te chuan zana tokin mani in ngai san na le in rin tok na te an hlau anga hetianga tawnglo tura mani in thunun na an nei lo awanga in chhir na le ril rusi omna na satak an nei thinang hetiang Tawngkam vin hi man ni fo lo se awahan thadon em tawng huwa thala tak po paidai thei tur zangai na riak chu thinlunga neya Krista anga ngil nei na le do thei na nen thil zong phur thei hi awahan thabok em pathian thutiamin aphute in ti hlotlin chuan in chunga thutiam chu ti hlotlin alani ve ang in rilru chu pathiana a om reng chuan hlimruina ata lungai na ruam fiana le thlem na in achim boina tur che mun chu in dai ngai lovanga midang hnena rin hlel na le lungai na thu in soi ngai hek lovang setanan kan rilru achiar theilova ma se kan chezia hi a murenga kan Tawngkam a sheboka mihring chanchin hi rei tak alo hriat to awangin kan nung chang pan na lai te rem changa la in mi thlem na tur angai to thrin min hne theina tur thuruk hi voi engzat nge kan hriat tir to chule kan thil ti le Tawngkam te hi thunun thei ila o kan Tawngka te hi fel thlap a chin chhe na bu po ro rel na ni ya zak mi alova kan ma chon ngam tur ni ta se kan wahan chak don em hetia kan soilaya alandan le lalpania alandan chu adang lam na sadon ngai mai chhungkua mu thei zirlai bu chu chhungkua thil ti reng hian chhungko jinga mi te ba ka ngong thui jok anei thin Christian chhungkua hi zirlai omzenei tak nundan dik thaber bulpui tarlan na ani turani chutiang a tarlan na chu khovela thiltha thlenna tura thilti thei tak ani ang sarmon soi thei zong ai po a thilti thei jok dai chu chhungko dik tak na tho hi ani chutiang in chhunga tanga thalai kal chuak te chuan an zirlai zirte chu an pe chuak ve chhong thrin chhungko dang te jinga omdan du om atak an lantira chuti chuan khotlanga thiltha an thlen thin ani chhungkua injirna mun thalai te chu pathian rong bolna a anin man awangin an rilru achak lo pha lovanga an zeilo pha hek lovang lalpa tri hi finnabul ani a naupang berpo hi pathian mangaya tri tu chu amit mua chuan talen nei thaber le thiam ber chandam na thuro pui ngai tha tlat si ai chuan aro pui jok dai ani pathian tana anun na le thinlung hlan tu naupang chuan finna zong le fam kim na tui khor I suwa anei tin ani bok ni tin na naupang te chu ni tina anti tur thilmol te hi lalpan anti tura arwat anga zirtir ni sela fel takle thataka rong an bolna tura anin zirna mun sikul anga zirtir ni bokse zong an na tho tur chu alang nuamin alang zom sotang ni tin na te lalpa tana thok anga in ngai na chuan na hnuai hnung berpo ati du oma leya na thok tu tele wana pathian du zong ti tu te a in zom tir bok na thok tura ruat kan ni na apianga van tir ko ten lalpa na an thok anga rin omin kan thok tur ani pathian mi niya in hreto phot chu an om na apianga mirin tlak ni ro se van mi ni na nei tu te chu leya po mi tha rin om ber ani tur ani pathian laka kan ti tur te ani dan tur ang taka kan thlir thiam na chuan kan mi hring pui te chunga kan ti tur hriat chian na min hruayang nu lo man ro rel na thu thleng hun chua ani a le khabu te kew ani hun akin ta ti ro rel na thu puan ani hun chuan ne tu te luwa
chatuan nun na lel lukhum nga ani a an zinga mitam tak chuan van mi puite ma a an lel lukhum chu lipin an nu te an koka pathian zara hetiang hian min siama azirtir na le atong traine te chu chatuana chandam na kanei theinan mal som sak ani anti a thalai te chu sual thim pui kara po thudik trana dinghet tlat turte an chakna zong zong sual na mason mek lodang turte dikna te thiang hlimna te mihring na dik tak choi sang turte a zirtir tur anni no pan lai ril ru le nung changa ngai dan nem kai to te hi an thukin an nget du hle a zirtir na diklo emo thian sual kom na emo chuan thalai ril ruwa chore thei to lo deuh tho sual lam on du tlat na ril ru atu nget tlat thin chhungkua a in zirtir theite tun lai thalai le no pangte hian nakina kan khotlang om dan tur an tilanga tun laia kan thalai le no pangte om dan tur hi chhungko om dan a zir ane bok mihring te ta na an che thlen tu sual na lungai na le nat na tam berpo chhungko a in enkol na tha tlak cham wang ani theile bok chhungko nun chu thiang hlim le dik tak ni in dam chhung mo phurna phur thei tur le thil hlo om ton thei tur khopin bua sei thei theu chu ni se khovel hi avadang lam don em